Ole hei voina chemistry also but is lai kan han zero le anga voina kan zero to thichu surface chemistry unit 5 ami kha ani doni ti dangang bokin kan zero lai bu te le kan le pon te le kan pen na zero to te ko kha a thei ang angin lo in chok ida kan soi về đều dễ làm khan dễ te po kan lo sia ka ma point by point na lo la te lo sia lu te po kha lo thiam mi da chu tin lo vak tu na kan soi lai zong lo sia chu lo no tha tu ang zong kan ti chuan in ril ru in ngai ko na kha helama kal lo in thil sia ri ta kalama ti chuan point mo te lo chen sia se ko ba kha chui lo ma tha de ngon mai don nia ti kha kan han request ma sa du de choni tu na chuan kan zirwai na ma ka than du de to rianga surface chemistry ti ani a surface chemistry ti chu ti na ne kan ti chuan surface chemistry is referred to as the study of the phenomenon occurring on the surfaces of substance. This is very applicable in industries and day-to-day lives. In other words, surface chemistry deals with all types of surface phenomenon. Tani, chuan chemistry subject pakhat, chemistry zingmi ani ahan soi tumber tele ahan tiber chu engani apon lang heng surface and the chun zo trong han soi fia mai no chun trong kam pakhat chun soi fia haranga apon emo apang emo a che fe a thor tham te ponia khaya I engani apanga thil theng ang chi thil leng po reaction ang chi thil ha alo ni tani chu reaction chi pangamo a surface mo khatela thil theng engamo chung chang an soina le an zir sa chu surface chemistry chu ani tamai ni te chuan surface chemistry ka han zir don chuan a ma sabera an han soi thin le poimo ma sa chu absorption ani absorption hi the process which involves the accumulations of a substance in molecular spaces in higher concentration on the surface. If we look at hydrogen, nitrogen and oxygen, these gases absorb on activated charcoal. The chuan absorption chu po mai thil substance animo molecules amimo khang thil te khang pon pang thila an han in hi beyamo an beyamo an hi khoma mo an fo khoma mo kha suina ani tani chu chuan chu tiang na in fik ano fo khoma ano khom na chuan chu concentration chu a surface a mai me a panga chuan along the side alo tam ta alo in thu tup thei bok ta ani chung entir na atan chuan activated charcoal anti mai he mei hol te po hi hun ta ka kan en chuan ko chek ko ne new awani chung ko ne new le ko chek ne chuan I borok te kha a hi phe ni he industry le thil tam taka man tang kai na ani a borok han ti thiam him nan te po an honga he gas mask han siam nan te po an honga a then chuan in nge ni khalai thok na tur ta na poimo engamo khan an ti bokani tin chu ti ro chuan chu abula chuan khang activated charcoal le khang ho khani oxygen ni lo borok thalo khang ho te hi khom theina an ne ni phum chu tiang bok chon nitrogen te oxygen te hydrogen te thil nam te poka hi thi ta ni chu tiang in hi khom
alo apanga charcoal mai hol panga lo in hip khom lo be khom lo in fok khom ta te chu absorption anti chu lo ni tai ti chuan kan kal lenga absorption a chuan hei kan huam hian activated charcoal kan ti chu appeal he lai activated charcoal ti in zian a hi alo ni ta mai hol lo ma chu ti hian a bialin da chin ta angila ti chuan a cheve la khan gas molecule kha hei helai lang lo point in engam a in zar phar in in try la do na ni chu ta in zar phar la in try la lo ta chu mai hol chuan hi theina alo nei miu awangin alo hi khom ta apanga chuan alo in che khom ta chui mai ni ti chuan accumulation anti chu ting alo accumulate ta chuan he gas molecule so ka ti khan alo khom fok khom te to mai ni chu thil chu tu na kan soi ta absorption chu ani chu chu na pang ve la thil thiang ani wang hian mai hol pang ve la thil thiang in fok khom chung ril thil khoi lo apang pon thil ani meu wangin ni chuna kan subject head unit min putu po surface chemistry kan tin la tak chun ta ni surface thil thiang ni wangin ti chuan absorption chuan to me accumulations of atoms or molecules on the surface of another substance ti khani mai ni ti chuan absorption na chuan thil pani om le ta chu apum puluma gas le me hol zina ka entropy ka khan soi tai la low in heat beta ta chung chang kha phenomenon emo process overall process ka chu absorption ni kha overall process absorption han thil pani om ta heat bay tu a heat bay tu alai me charcoal na chane example ra kha chuan ni da chuan charcoal kher ni da fang thil dang dang ko ni thei metal step of an ni thei ti chuan chung lo heat bay tu chu absorbent ani ti chuan an heat bay te le heat bay to ate kha atanga la va in da beta ho absorbate chu ani ta ni ti chuan the surface on which absorption takes place is called absorbent, and the substance which is being absorbed is called absorbate. Tani lam chuan tong lam han lam la koi lam khop mai absorbate han ti khan amar thil sang ani di ka se ila ti chuan absorption ason thil pa ni absorbate le absorbent omani absorbent to kha surface a heap home to akha ani ti chuan about zo alien bolian zo ka a quantity po atam zo bo ani chuan absorbate ero chu apanga va in be afa be te kha ani a be te po kha ani na ta ka chuan he absorbent a hi chuan an claim in te zo thi tlang pi bo ani le to te ka lenga absorption po kha chit ni an han thin le ta chu pe chu physical absorption anti ti chuan physical absorption po chu nge ni physical ti le absorption ti la kha combine la homin physisorption anti chuan chu ti mo kina hoi mi po chemical absorption po hi chemisorption ti le ta ni ti chuan physical absorption hi lo shin fe ta la when a gas is held or absorbed on the surface of the solid by van der Waals forces without forming a chemical bond between absorbent and absorbate, it is called physical absorption. Example: absorption of carbon dioxide gas on the surface of charcoal. This is an example of absorption of charcoal in Neholina gas a heap form a heap bay physisorption and the Chentani to the Kansiram Khan physisorption are shown a chemical reaction Pahatma chemically in and Manika and in bone low, and in zoom low, and in Tunget low.
in thung he da de ti tu chu apangaron bei ve dir la chan po kha le an ma ni han in thung khom ve dir la chan kha chu van der Waals forces anti atom a molecule te naran tak le derde taka anin fok khom na kha ani maya chemically in anin combine lo chemical reaction om lo achung lam thil a hong lo tina ani ti chuan chemisorption anti ka om le chemical absorption chu ve thung ro chu when a gas is held absorbed on the surface of solid by forces similar to those of a chemical bond. The type of absorption is called chemical absorption. This type of absorption leads to the formation of a surface compound. Tile tani ti chuan chemical reaction chemical bond ang teu tho thanga kha absorption kha om thei bo ani kha mi pang an va be na pang le ava be te ne na kha in tok sir ma le in nim mai na kha be sadia om sadia ne in bond na in zoom na chemical bond ang deuh tak a om du thei bo ani chu tiang ang chi thil a chu chemisorption an lo ti ta ni chu ti chuan absorption chu nge ni kan ti kha surface chemistry po kha surface a thila po hai ma mo khalaya thil li hi be in om khom fok khom kha absorption ni physical absorption chu chemical reaction om lo va a be satia na mai khalai van der Waals forces awanga om khom kha ani chuan chu physical absorption ni adop le na chuan chemisorption ani chemical reaction ang hial te po khem ton the ani absorbate le absorbent inkara kha apang va be le apang vasiam tu nei tu inkara kha chu chemisorption ani ti chuan anim lo enina helai kan buang hian helai po tui tling amo engamo po lo ni te nawa apanga hian tui hu po ava be chiu mani te han noi thak khala tlani hot mai ani nget lova in bon tak om lo achung mi ne kha in achung ril thil la khoi lo kan ti ka achung a khala kal tlang lo pu tlang lo ni tui hu han be chiu po kha helai hian ama ro chu hei chemical absorption ai ro chuan achung mi azu lut tlang chi lo ni kan apang han engmo chi chen chu a surface absorption la han interaction among chemical bond apang thila han nge ni engmo chemical bond anu tak kha au ta ni ti chuan hei hi tu na nowa tu yom ni om tak be chak hi physical absorption ni ti chuan hei helaya khoi bu ni om tak hi atomic level atom te atom chi kha panga engemo va be ya yin zo roi na le in bon som na chung chang lan dir na ani ti chuan chu chemical physical ka chu chiang thei mai physical absorption chemical absorption bi ga chun entir na chen kha om thei da chu hei thir tu ek te po hi ni te ya thir tu ek te po thir pa thir lo om ta thir pa oxygen le water mo tui nong tui hu le bo ro om chuang han afa kal chuan kong sira iron ru don ala po tui ek tur kan kun san to roi na bo ro ka bo ka yama lo om chuan tui ek lo ni ka surface phenomenon ni to wali tu na kan soi mek tai pa chuan chemical absorption chemisorption ni ti chuan helai po kan huang hian thir khoi molai mi chu apanga tui ti ko chen khana in che ti oxygen mo ro le trong ko pin thir te po khalo tui ek vezel mai ate khan arong te lo in kha ka apanga base atia mai te to lovin kha thir ne khan chemical bond in zona iron oxide akhalo in siam ta ni chu ti chuan thila hi no thir nge ni da phang no real nova tui base yang khani to vin chemical bond in zona thu lo ni ta ni
chon do de kan kal lenga absorption a su tham anti a absorption is the kan so yong khan accumulation molecules te amo atom mo khate ho kami surface an hi pe na ka in ha na pa ni na uma Pahnitila chidang pom more nature of substance absorbate absorbent pom thei chuan lo chuan sui sui chiam han don lo kan nei tlem do chuan extent of absorption of gases solids affected by pressure and temperature dani ti chuan absorption kha temperature le pressure ai ta pui thu in pressure sa khan absorption na sound ani this one a graph between x by m amount of absorbed and the pressure p at constant temperature is known as absorption isotherm and tani to this one kha substance molecules emo absorb za tam le tam lo kem le tam chung chang le a pressure low in kha zira khan graph anan ta anan draw ta anan siam ta chu graph anan siam ta ka chu absorption isotherm antitani engwal ni isotherm anti na kher kati chuan iso chu same in ang thun pinani a term ti chu temperature umse chu isotherm ti lo ni chuan same temperature emo chu chemistry tong tak chuan constant temperature ngai reng temperature in thak theng lo absorption lo ti da chu cha tani chu da chu na big in French absorption isotherm kan so yang Hello, point the relation between the pressure of the gas and the amount x by m of its absorbed on the surface has been plotted curved by French. From the curves, it is evident that the extent of absorption increases as pressure increases. Tadi, chu pressure can be san khan absorption ka asam tual ani di kha aron sui chu ni mai ni ti chuan ado de la chuan hela hian kan hu anga diagram an ti la plot hi isotherm hi an draw ni fel de wa maro chu ni thokha thowa zero pressure hi he la ma hoi la mai he de kan thei chuan char chuan pressure sang tual ti na ni ti chuan solam hian ko chu a molecule te kan absorb za ka exam nge a huai per zero ni te ma absorb lo ba he lai chun tlem absorb pa la chun atam tam tiel ke la absorb pa chu omje chu kan chho hian absorb na sang ko to ti na ni ti chuan pressure hi zero ni la chun absorption ni om lo tu ka ni pressure hi he lai ve lo ni hian chuan absorption za chu he za ve lo ta ni pressure hi he lai ve lo ni a lo san chho chuan absorption chu he lai chon ve lo ni ta ni he ti za lai lo zo ta ni chuan omje chu pressure san ko le absorption ka alo sang ta ti na ta ni chu ti chuan kan soi je lama at low pressure the graph is so steep. This means that x by m is directly proportional to the pressure. X by m is proportional to more line side proportional to line alpha kan da or kan nei lo mio wangin kan da ta ni p ati ta ni ti chuan substance khalai absorb to pressure hi da in na thum lo top ani pressure san to le absorption ka an satani ti na mai ni an chuan equation ka x by m is equal to kp k constant ni chuan low pressure a chuan graph ka a chho khop mai a oi khop mai a chu ta chuan a pressure ka amount cm2 ber ni a proportional ta ni and then la pressure a ti ma chuan he ni mai ni lo ti ma a sang chho ma por pressure a san po le absorption ka sang roi mai ni ti kha a soi ti mani a
at high pressure ve thunga chuan the value of x line becomes almost constant that does not change with the change in the pressure tani asal pressure sanga kan chuan absorption ka asa to lo pung to lo ngai de ure hei de ure to ni pressure kha ti sang viu to ni la apun de to lo absorption kha point tak mai kha khalai ni kha saturation state antini chuan a pressure ko kha saturation pressure anti tani chu han en leila pressure ne ma chung tian sang zo ti chuan hei pressure he ta aron san thei to chuan hlai do thlen chuan ngai de to ni helai hi saturation point anti kha alo ni tani chu ti chuan saturation state on it saturation point kha helai hi lo ni ta kami ko lama chuan hei pressure ko he ta thein sang tir ma se absorption kha apun to lo chung lama kal to lo sang to lo a thei char to chu mi chung chang chu ani maya friendly absorption ai chu ta ma chu ti chuan adop le kan han sir tu chu catalyst ani tani catalyst chu ni a catalyst chu is a substance which increases the rate of a chemical reaction without participating in the reaction. The reaction is recovered chemically unchanged. Antani. Makasih so vek mo me ma soi po tanga catalyst chu engani reaction chemical reaction oma puitu titsa tu atel avanga engani ama anto avanga chemical reaction no tsa titsa tu anitani amaro chu athena chuan catalyst ka ti chak tu pon lo bin tingong tu pon hong thoba ma se za som kuwa ai tam pon ne ta chuan catalyst ni phunga chuan reaction ti chak tu tani chuan tlang kuin catalyst ka hi atopa chuan anga chok le ni aron chok le ni atira kan man angsa pok kan tel za ka atopa khan in let dang dang ve lovin in pai ve lovin man hal lovin aron chuak le ni chu catalyst ni phung kan chen chi ma thre de ko chung ta ni catalyst pakhat kha amar nge na ni tinani chu ti chuan adop le na tan chuanin i claim te chu kan hong thi chemical reaction a reaction thil nang siam chona tura ta kan han za tam deuh deuh kha por chiam ma ai lo tinani ti chuan khatianga reaction a speed up ati chakna chan po kha abun taka chuan a potential energy akha avatu niamani omje chu reaction kha akal zela thil in siam chuak product engamo thil kanin belbom thil kan tan atawa thil ava in siam thil thar lo in siam chuak thelna dura kha engamo kalka ani ta chumi tak achu I pot engani activation energy antitani chula kalka ta chumi activation energy nei lo chu po ta kai siam the no ni chumi nei the tu chon rang takin reactant ta kha asiam ani chu ana thoni a ti chuan equilibrium constant kha a koi nang lo bo ka ni chuan catalysis consider lenga catalysis chu engani kan tiang kha chemical reaction catalyst telvena akan kita kha catalysis chu ani maya catalysis chu chinin antenna chung chu homogeneous le heterogeneous ani homogeneous catalysis chu heta kan buang hian CH3 CHO kan buang hian gas ani I2 hi catalyst entani I ni gas bokani omje chu catalyst le reactant te kha same phase liquid gas solid mo kami ko ka phase kan ne chuni gaseous phase solid phase liquid phase kan ne ya hela chuni nge ni CH3 CHO he gas ani ya I2 gas ta ni chu ba chu reactant he gas ani ya like catalyst le gas ni chu ba chu same phase gaseous phase ni ve wangin kha thika homogeneous catalysis anti chun ta ni ti chuan formaldehyde decomposition kha gas
vapor phase ani bangin ain poka vapor phase ani te chuan process kha tlam win again homogeneous lo tani chuan heterogeneous kan ke lema heterogeneous asa kan soya khan a reactant le a catalyst kha phase pakatan to lo fang hey nitrogen le hydrogen to gas ani a catalyst kan chu iron ani tani as in z san chu solid ani tani thir chu solid ani kan chia iron chu solid to chuan nitrogen le hydrogen ain bel bom khan ammonia chu Haber process ammonia han siam chuana atana thil tangkai kha adon tani ti chuan I kan soile thok thokanga important features of catalyst a catalyst property the thing me pakhat le chu I activity ania it depends on the ability of the catalyst to speed up the reaction. It depends upon the strength of chemical reaction to a large extent. It depends upon the surface area of the catalyst. The selectivity of catalyst to direct a reaction to yield a particular product excluding others. Moreover, nature. Tani. This one in catalytic property. As one of catalyst one reaction. The chakut thena durin thena ability kan ti kha ane kan ti to kha ti chuan om sia chu chemical reaction ma lo kan soi to te a zir te po khan eng tiang chen nge tiang sa nge ti po kha ai na po ka tin selectivity yan ti ve a chu thil pakhat bin taka siam chu thena ane catalyst sir khan hey helai he example ko CO le hydrogen hi ra india te chuan CO le hydrogen carbon monoxide le hydrogen pakhat na po pahina po pathum na india maro chu nickel helai chuan hon ani a te chuan helai chuan copper zinc oxide le chromium hi kan mang ta ni ta chuan copper chu te chuan catalyst kan hon kha ai na lo ta tho maya selectivity ani ta chu he na ni nickel kan hon chuan methane gas kan le ro water le chemical man chuan copper zinc oxide le chromium oxide kan man chuan methanol kan lo newa chuan carbon monoxide le hydrogen tho sia khan copper catalyst kan man lo chuan SCHO hi kan lo newa ta ani chuan zeolites kan ti ho te ho hi kan zir dem tu te zinga point mo pakhat chu lo ni le na chu tlang point I catalyst ani ve bok ta an ma ni kha an pian zirin an ni phung zirin molecule structure ba khan catalysis catalytic property kha lo nei le ta heng te hi petrochemical industry anti heng petrol hydrocarbon ti le thil dang oil refinery te po heng thil te hi alarin an mong tangkai he a thui ta ke ni class a chon kan zuin kan soi thei lo konga amaro chu khati chin kha kan lu to thing mai don nia min lo mai sa tu lo fiu tu song te sa vai chunga long thu kan soya tin episode dang ne zel te po in lo ngai thai lo chawa lo kuina ni lo man the kan lu sak cheu ni ka lo me